episode ma sa top lampanga khanin yuho in secret devil essence lian mai ama ami kerangai ti ashiatin a hupur a chuti lai tak chuan yuho chu neon binga power chuan hmun pakhata chuan hroin chulai hmuna chuan yuho dragon carving divine knife a divine weapon chu a pe a chu thil yuho na lak rual chuan yuho hne na chuan a skills dangdai mai a khove la tanga aron chom chau dragon rain dance carving divine knife technique a zirtir ngala ni kha teacher chuan senior chai to na thona lampang chu awapan phaya ama to ka senior chai to po alo boy hle yuho le teacher in cauldron level 9 siaman tumna a hian senior chai to hian na satakina pui ve boka tangkai po an tangkai pui phian ani chutia chai to in alo boy pui mulmul lai chuan teacher chuan ati diklo lai tele ati le tur te chu alo hrila chuti pain teacher ril ruwa ero chai to hi yuho ti lawa chuan sol tool siam konga a thaber ania yuho ang in han thalo ma selang yuho ang thawin malam hun eng taka nei ni tin chai to po chu ana mailo hle ani ti chu a hria a chuti rual ero in yuho chu mitin te bei seiron ania hai rual lovin engkima a thaber ani hei wang po hian teacher hian yuho hi angai na hle a ama chau hi academia chuan level 10 sol tool siam thei tura bei sei anei ngam om chuna ni chutia senior chai to awa endik zo chuan teacher po ale le ngal wat mai bok chuti lai heroine yuho chu dragon secret devil essence ma chuan loading in a dragon rain dance knife technique a master neon bingina azirtir a thiam hlim hlol chu alo mang he technique hi ani na taka chuan chome siam nan emo thil han chan nan vel hian a tha ma se hetiang dragon devil essence lungchak ker harlutuk chemte pa nga in ati chiat ve theilo han lak chuanan te po hian a tha ma hetiang anti nan hian tuna yuho skills man hi a thaber pol a han ni hial mai bok chuti lain a master neon bing pon he dragon rain dance knife technique hi ka khovela chuan knife technique thaber ania god kaloni nuwa hi chuan ka mangkha tin ka man chuna pon ka tidang lam zeu zewa he technique ithiam to hi chuan chi sang po ithiam ngal vekang tikhan ka thilpek anga ilo ngai don ania ghost carving divine knife manga he skills dragon rain dance knife technique hi ithiam ani chuan nakin zela gote pon an hriat thiam theilo tur khop chakna ina yang ti in yuho pon chu essence chaklutuk tak mai po chu aduna taka chuna phel dar vek mai atuk zing lo ni chuan teacher po yuho omna chuan vakal phein alo khudeu muwa maya chuta teacher chuan thil ni the ni lo he no pang hi mishing nge ania monster engtin nge akor chu soilo akol ron po alo siam zo vek thei hetiang devil essence si sol tool master sang tak te pon zan kha thil thuwa anzo thei sham chawania engtin nge ni thei he no pang hian sol dualo level solding priat nei thei china tangin title dualo grand solen master han kai to tina emni ati hial maya chuti lain chai to po ron kalphein iti thalu tuke unau pa ti in yuho po aran har chop chil ngala tuna hian yuho hian akor ere tur pani alo siam zo vek to bok chuta yuho chuan teacher engeni ta ka siam chu hi iloen fel to emni ti in chu vele teacher pon yuho he thilieng tin ngei ti thei chu alo ti chu vele teacher bok chuan tuna chuan kor ere i siam lai kan lo en tong ti in senior chai to nen chuan yuho chuan han pan hnaya chuta yuho hne na chuan man mo lo lang muang changin iti don ania ti in chuta yuho pon kor ere siam na chu thok ngal wata ma se teacher ril ruwa ero he kor ere siam hi thil har ber lai ania he thili yuho hian ti thei ani chuan soul guiding master level 9 han kai to tina ani nge yang ti in yuho chevel chu uluk tak chuan lo clear chuta yuho pon a ghost carving divine knife churan la chuakin ne so taka chet kwaltir velin a master nian binga thiamna ang che chuan lo thiam to a soi to angin he weapon hi divine weapon ani to a chu mai ni lovin yuho skills man hi skills hriat thei china chona thaber chi ani bok chuta yuho chuan ne so taka chet kwaltirin olsam te chuan kor ere pakhat chu asiam zo le der
chu thilam huin teacher chuan yu ho chu lo thing deuh nok chutia thin deuh nok pa chuan soite engting nge kha skills kha engti thiam nge ti in chuta yu ho pon a ghost carving divine knife chu aron la chuaka teacher zuan in chu thil an khoi don tia chuan yu ho chala chuna lut le dai chuta yu ho pon ka hra thiame he chemte le ke hi kan in zom to a anei tu thar kan to ma selang he thil hian midang khoi arem tilawani ti in chu vele teacher zuan pon yu ho nang hi mi bik ilo ni nge ye he technique hi khoi tang ron kal nge engte ne nge shalo ma ilang he knife technique hi chuan soul master te khovela thil om lawa om tira ningat mai he tiang I thiam na hi chu thil theilo to po ti ilang ka soi ur lawang ti in yu ho ne na chuan zirtir tu ting ka ko jok don se man le min zirtir ve jok te a ti in chu thu a hriatin yu ho pon nilove teacher chuan nangte chu ka zirtir tu inia a shimshimin he technique hi achak lutuka ke pon kala sha thiam thei bik lo chu thil chu enge ingai ve dan ti in senior chai to ne na chuan senior chai to le senior bei tenen ke ni pathum hian he technique hi kan thiam anga chuan tang se khi kan choi sang le zualang ti in chu thil chu teacher zuan pon alo pom hle senior tangya pon ma chu lo son to hle a tang se ka te chuan vei kwal velin na thok te po chuan senior tangya chu an sek leader ani ti hria in chi bai chu an lo buk deuh dial mai bok chutia alo din thar le cha ke mem tang sek din that le ani ti a mu chuan senior tangya po chu alo hlim tak zet chutia kal zel chuan yu ho te lampang chu awapan phaya yu ho te na thona hmun awa thlen chuan yu ho chuan dragon rain dance knife technique chu senior chai to chu alo zirtir mek ma se senior chai to tan chu thil chu thiam ngal mai the ni lawa har chu alo ti ve tak zet chu ti rual ero in senior chai to chu yu ho chuan alo fui pa mol mai bok chu ta nung lama senior tangya an mu chuan an ni pahnih chuan panhna in chu ta yu ho chuan ilo tha chak hle mai a ti in senior tangya pon tuna chuan ka hriat na zong ka nei let le vek to a that po ka tha chak lutuk in hna khan le to ro ti velin yu ho te chu pona chuan a chhuwa sana ngai o ngal vur lo ma se malam apan ti senior chai toina muin alo hlim ve viau mai bok pona wa chhuwa chuan senior tangya chuan tangsek an din thar le chu en vungin tun ma yu ho hne na yu ho tangsek kan din le huna chuan ilo join ve duangem tun ma chuan tangsek hi aro pui thin emema nasa taka kanin zirani chuan a hun laia aro puina ang kha kan nei le thei nge yang ti a soi lai te chu angai to chuaka an nun hlui chu anga in yu ho chu alo chuang mai bok chu vele a hnung lam chu enin a hnung lama chuan senior bei chu alo om ve bok a hnu deuh chuan bei le tangya chuan nitla tur chu thlirin an lo om dun ve boka hetia anom dun lo na rei to ba ka an pahnin hmangai na in kara boina engengamo a om thina wang hian hetia nga om dun hi an tan chuan thil har takania hetia an lo om thei ringot po hi ke chuan kalom pui tak zetani chuta bei chuan tangya hne na chuan voin ni hi eng tiang che in nge ingai ti in chu vele tangya pon a chelem lo anuam lutuk kalo ti ve bok tuna tangya natna adam le theinan hi chuan blue silver empress tak anei ngai dona ma se thilpek sang tam tak an dong to chungin blue silver empress thilpek a tan le dam doya pon tuman an lo la pe fu lawa van po awang ve viawani chu thil bei in tangya hne na a soi zo chuan thale a hian keima ngei ka chuaka nga blue silver empress chu ke chuan ka zongang eng thil poima ichunga athen ka phal lo ti in chu thu a hriatin tangya pon angai lo thlatlem te chau ka nei to a heti chung hian kabula om rengla ka du ni tangsek tan thei top kan chu ho thei lai hian thei top I chu ho zo kang chuan tangsek din hmun hetiang khopa lo tha hi ke chu ka hlim tak zetani nangle mi zong in tran hawa in thorim na vekani kamu manga ang hial zok mai tlemin la dam rei deuh ni lang ka ti tangsek tan thei top chhuwa ve man ka cha ka ni ti in tangya chuan bei chu alo hril
tuna hian tangia chunga poison om te khala chuak to ma se yu ho soida nang dewin turina fan hne to ema wangin a rei bera kum khat bak adam theilo tuna po hian tangia hian adam rei to don lawani ti chu a in hre thei bawk ani tangia in thu soi zo chuan ni kho hrelawa omin bebe pon alo boi puiwat zan lama tangia chu yu ho chuan lo en kol le meka ma se tangia chuan that lo lampanin alung phu chu amuang hle ni ti chu an hria chuta zu san si chuan academy hian blue silver empress chungchang engma hriat nei lo mi ti in bebe po in sum zo lewin ron pen chuaka tuna lala hian stardust forest engkim huamin blue silver empress ka zong don ani ti in ma se yu ho chuan chu thil chu ngai kher lawang senior bebe tuna teacher ya din mun hi chu a hlo om lutuk lo ataksa chaklo ema wangin ni kho hrelawin om ringot ani e ma se anun na hi ala chela a chakna kiam zel tur ti dan kong khat chola om ti in chuti lain zu san si pon yu ho kong dang hiam ni alo ti ngal wat chuta yu ho pon man lai kha chu ni se a har samai thei ma se he ka thil hria thi chuan za in senior ya nun na hi a pot sei the ni ti ka hria ama saberin teacher ya te nen kan siam tum colron level 9 kan siam zo photanga ani ti in ani bula chon yu ho chon lo soi anu deuh chon yu ho te pathum chuan colron level 9 an siam tum chu an lo beile meka ma se an duangin ere chu an siam tha theilo chuan thil siam tuma chon voi tam tak chu an hlo cham ma se senior tangia dam chua le theina tur kong ani ti hria in an ril ruwa chon be seina lian tak chu an neya voi tam tak an hlo cham hnu chuan atopa chon colron level 9 chu an siam puitling ve thei ta hram mai bok an siam zo rual chon an ni pathum chuan senior dangia dam that le theina tur dam doi level sang tak chak tak siam chua tumin ani tel chu an chuanga ma se hlo tling tur chon hlo cham ma saka ngai thin chu tiang ang bokin yu ho de thil siam chu a hlo cham mai yu ho phei chuan a eng stage a ber khan nge thil dik lo om le alo ti hiala ma se teacher chuan adam doi thil ti theina a chak lutuka kha wang kha ani kha ti in dam doi chak tak senior tangia dam le theina tur level 9 sol tu la tanga siam chua an tum ta ka chuan yu ho te pathum po an hlo tling ve don ta ni na lang chutia an coltron lo in hong tur an ni pathum an thlir thap chuan a chunga tang chuan dam doi mum te chu an ron chuaka chung thil yu hon an mu chuan ro puya ti in a en zong ringot pon chu dam doi thil ti theina chu a chak hle ti chu a hria he dam doi mum hi khian kun fortune pil ti a hriat ania chuan ama hi level kwa dam doi level 9 pil ania level 9 pila pona chak ber zinga mi ani he pil hi yu hon a hriat chhuah ni lovin an ancestor tangsanan dam doi siam chhuah dan tur a soite zinga mi ania he pil that dena chu eng tik lai po that lo lampan mek te po that lo lampan mi lovin enga mo chen an dam lo na pot ding the ani chu pil chu yu ho te chuan tangia chuan hnim tira chutian hnim tir ringot po chuan tangia tho te po lo dikin alung phu te po alo pa ngai le theita chuta yu ho chuan bebe hne na chuan unau pa he khian kun fortune pil dam doi hi achak emema ni thum dana senior tangia hi lo pe thin don nia ma se arim chau anim thei hriang nakina alo that chho huna phei chuan dam doi mum khathi mun saria I phelanga ni som dan zela voi khat I in tir thin don ania chuan he dam doi chakna manga kum thum chung senior tangia nun na po se chu har lawang ti in bebe pon yu ho hne na chuan lom thu han soidan tur po ka thiam lo tin yu ho laka chuan alo lom hle ma se yu ho chuan kha thil te chu kan ti ve tur reng alom tuman dam doi mum pasari kan siam tian hrelawa pruk chu he tianga tan hian kan hmangani dam doi mum pakhat chu elder zuan hne na pe kania achan po ani hi limited grand solen master level somkwa pakwa ania atan got level han kai chu har to takania chu wangin ma ason theinan happy li pe kani ti in adangan man le na tur chu ron soi zui le ngal zata adang panga zinga pakhat le chu anni tang sek zirlai te chuan tuya chopolin an in turania ala bang pali te zinga mi pakhat chu tu bo ma son hlei theilawan omani chuan anni chu pe kan ni yang ti na lo soi chu ti lain mingdu palace lampanga pon meiche pakhat chuan zuzi hne na chuan starlua empire chuan ramria inve na ating het towa
chung an si pai te chu white tiger duik ngai chuan a ho ma se le lama kan ram chunga mel ma pol om zong zong te ti rem an ni vek to ti in chuta juji pon ikal the ti in chunu po akal ngal alan lo karin juji po alo rai por pung to mai chutia chunu akal tia chuan a bulawain chu thliin ma se a ompui pakhat chuan chu thil chu in lo turin a lo ti ma se juji chuan a ngai thlak lo mel kher mai juji chuan chu waina in pa chuan Heavenly Soul Emperor Moon kanin thena tangin tharuk lai aliam ta ilo dam thin mo ti in yu ho chu alangai tu ave hle ni Solen tru lampanga god te chak danin dot anol pui kanon soi zoi zoyang Solen tru a hian god chak ber chu god king ni in chu god king chu asura god le si god ni kopania chu kan hriat theu angin tangsan ani heti lai hian tangsan hian level za somnga chunglampang a han thleng ve meka level somruk ero akai hriat ala ni hrilo chuan a chak ber dot tu chu emotional god rongnian bing hi ania ani hi level za somli atanga za somli pako in kar ani ve mek bok chuan anni dot che hian reng pathumna om le a anni chu god of war god of speed god of food god of phoenix te anni anni hi soichian lo chuan kan hrenghal kherlo mai thei ma se god of war daimu bai god of speed zuzu king god of food oscar god of phoenix ma hongjun hetiang zong hi chon kan hreviawin ka ring chuan anni hian god apon god level za somthum atanga za somthum pako inkar an kai ve mek bokani lelam panga tangin soimei pani nei loti polte po kanom mai thai ni e adik chi ani bai chen jiang le ningrong rong kan la soilo mama ningrong rong hi goddess of nine color tia shetania chuan ningrong rong le oscar hi divine wall lampanga anin nei bokani ma se tam takrin lo dan dein bai cheng jiang ero god ani velo ahun top thleng khan dualo continent a oma god ni lovin ani hi chu dualo continent a athi ani chuti a hmangai ber thi ta ka chuan ma hongjun po divine wall lampanga chuan alunga leng thei emema akop pui tur midang pek ni ma selang a hmangai bai cheng jiang god ani lova divine wall lampanga om lova athi chu ala tuar rengani anni god position 1 2 3 anga soilo hian god king level a hian god king panga an oma ama sabera god king a chuan asura god le si god nikop tangsan ni photta se apanina god kan hriat ngai lote god of destruction ani hi level za somnga chunglam china ni ve tho mai bok chuana dot lea chuan goddess of light om lea ani po hi level za somnga chunglam tho ani chuan god of evil goddess of kind anom lea anni pani te po hi level za somnga chunglam chin tho an nia an vai hian dolo continent ami an ni vek lo bokani a om zia chu god real ma hian solen ami god chi anom lo ti na ani ti chuan kan hre thiam tlang tura nga yang but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you.